Hello hello Essie Vlogs channel ah ka lo lawm leh vek cheu a tun tum chu hei ah tho phang hmel zawng zawng nen kan rawn lang a in entir turin mission veng thlang lamah ih kan kal a hei eh zing kara kal ngai ni si a ih naute nen kan kal ngai bawk si a ka nu ka chah chho leh a hei min puak sak a tun tum chu keimah ve thung kan in entir dawn a hei ka nau nei atang khan pumpui lam hi a fel hlei thei lo a. Doctor Benjamin Khiangte Gastro and Liver Clinic ah kan in entir dawn a, hei clinic kan thleng a Marcus-a pawh harh chiang kek kawk khawp mai. Kan in ziak lut anga chuan sign tur neuh neuh te form fill up tur te a awm a, colonoscopy ti tur ka ni a keimah hi chuan hei min khawih zo chiah a, tilai vel hi chuan ka harh chiang vak lo a damdawi ka la rui deuh reuh bakah nizan. Ti mai ila aw zan lamah khan kawthuahna kawthuahna ah liter hnih tawp ka in a chuan zing lamah kan darli velah ka harh leh kawthuahna ka in leh char char a chutiang vel avang chuan mut ka kham lo bawk nen ka harh chiang hlei thei lo a heti lai te hi keimah in ka lo in video thlap a ka lo hre tawh lo hrim hrim a hnuah ka phone ka en let leh kha ka nui a za lutuk a. Ih ka tui in lai te hi rem leh rem lo in ka lo in record a hei umm ka harh chiang lo a nih deuh ber chu Andrew a hian hei min buaipui a chuan hetih lai hian Marcus a ka nu in a lo pawm u bawk a room lehlamah hei hi clinic chhung vek a ni a chuan keimah bik hi teh te atanga pumpui ulcer nei sa ka nih avangin ka aw ka pum te aw a chiang lo thei lutuk a endoscopy hi vawi thum lai ka ti tawh a colonoscopy phei chu tuna mi hi a vawi lin a ni a. Aw colonoscopy kha rei vak lo hnuah result a lo chhuak nghal a a hmunah hei doctor in min en sak nghal a chuan kan in enkawl dan tur te leh damdawi ei tur te min chawh a. Ehh in entirna room kan luh dawn lai vel takin Marcus a rawn harh a hnute rawn ngen ta sia hei a chhang chhiat thlak khawp mai umm hei mut te la kham lo la ham bawi bawi mai a ih ni dang chu ni se tun ang hun hi a mut ngheh chhoh lai vel tak a nia dar riat dar kua chho vel hi tiang hunah hian a mu tui thei lutuk a mahse hei a fel hlauh a tah em chu kan tap lo a. Chuan pum lampang kan sawi sel reng reng hian Doctor Ben-a hlir hi kan pan thin a, keini chuan kan duh khawp mai. Awi ring tawkin a vawi ni chu Doctor in min en laiin. Vawi ring mai sia clinic room ah khan. He diaper bag bawk hi tunlai chu kan chhuah apiangin hei hlir hi ka ak chhuak a, nu nih tawh chuan bag mawi tih lampang ang vel kha a rem tawh lo a, a leng tam tam kha a ni tawh a chuvang chuan diaper bag ah hian naute thil leh keimah thil zawng zawng hi ka hnawh khawm thin a. Aw tunlai chu ka vlog reng reng ah hian ka nu hi a rawn la lang thei deuh zel mai a ih mizo ina kan hnam dan ziak loh dan kan neih ah hian ti mai teh ang ih pasal neih hnu hian nu te in lama kal fo hi a mawi lo kan tiin ka hria a chutiang deuh chuan nau neih hnua mahni nu te pun fo hi a mawi lo kan ti deuh em ka hre miah lo a Mizoram a sei lian lo tih takah ih. Tin, hmeichhia te lam maw in lama an rawn lan zut ang chi te, pasal te in lama an rawn leng fo ang chi te kha a mawi lo kan ti em ka hre miah lo engpawh chu ni se hetiang te te ah te hian ka lawina te hi an rilru a zau zia a lang thin a, an rilru zauna avang hian chhungkaw hnih inkar pawh ih kan inlaichinna pawh a ngheh phah zawk a tin ih kan chhungkaw boruak pawh a hlim zawk a ni tih kha kan lo sawi belh ve hrim hrim duh min lo ngaimawh pui ti mai teh ang kha in lo awm palh ka hlau a ka rawn in sawi fiah a nih chu. Chuan hei kan ril a ṭam tawh lutuk a chuvang chuan Dolas ah thil kan ei kawi lawk dawn a an dawr kawng an ami zawk kha tlem in a lo khah deuh tawh vangin a hnuaiah zawk a thaw lampang zawk ah hian kan chhuk thla dawn a anmahni tho a nia Ih Dolas-ah tho hian hmanah Andrew-a kan in entir tum thoin ih thil kan ei kawi a, tui kan ti lutuk a chuta tang chuan kan zawng chang ta deuh a hei ih an arsa bawp kha tui kan ti leh zual a chuvang chuan an dawrah hian in lo chawl ve nih chuan an arsa bawp kha in lo ei ngei ngei dawn nia ih an ni hi Hotel Ritz bul phei velah khan niin ka hria an awmna lai tak kha in lo chawl ve dawn nia. Ar bawp leh eng nge ka ei kha ka hre tawh lo. A tui bakah khami tum pawh kha kaw ruakin kan kal a maw? Kan ril tang se kan ei tui lutuk a Andrew nen. Chuan kei hi mihai hawt tih takah ka thil theihnghilh ziah chu ih pum tha lo ni chung si hian ka theihnghilh ziah pakhat chu hetianga kaw ruak deuh a awm a ril ṭam deuh lai hian vawi leh khatah thil tam deuh ei nghal loh tur tih hi a ni a ahh tun tum pawh hei eitur a rawn thleng chiah kha thla lak ka lo tum nen ka theihnghilh daih a eitur ka hmuh kha ka ei nghal buan buan a hei a chanve vel kan ei tawh hnuah ih video ka rawn la a kan thil ei te lo entir ve hrim hrim cheu ka duh a chuan hetah pawh hian ka pum kha a na ta ngei a ka pum a in airlock hi ka ti mai thin a ka ding ngil thei ngai lo na thei lutuk a chuan ka ril te hi a in phiar vek hian ka hre thin a hemi tum pawh hian ka pum na kha kan ei zo dawr atanga kan chhuak te kha kun deuh ngul ding ngil thei lo chung hian ka chhuak a. Marcus-a muhil mek a a mutthilh lai hun kan han chuh lawk ang a ih hei kan han inthlak fel ang a chuan ka sam ka rawn colour zuai dawn a ka sam hi hei a dum deuh tawp a tun hma kha chuan ka colour tum han ti mai la kum hnih a ni leh tawh maithei a ka colour a ni em em lo aw ka colour lo na hi rei tawh a a dum deuh tawp hi a ni a ih ka video te en thin te kha chuan in hria ang a ih colour kha ka chak thei lutuk a colour kan han tum uk uk lai khan nau kan pai leh si a chuan. Naupai lai chuan tih loh a him ber an tih avang khan thlakua ka nghak a ni thlakua zet ih chuan umm naute a rawn piang a hei tunah thla hnih a ni ve leh tawh a kum khat vel dawn chu ka postpone tawh a ni chu ka thil tih tum chu chuan hei vawiinah ih kan han colour dawn ang a ka colour hman tur hi hei hi ania plum red tih a ni a ih 6.26 a nia. An mahniin rawng min thlan tir khan hei hi ka duh ka thlang a, hetiang rawng hi ka samah ka la ti ngai lo, engtin nge ka lan dawn ka hre miah lo mahse kan lo tunah chuan kan hre tawh dawn a ni aw. Garnier hi ka la hmang ngai miah lo a, ka nu te chuan an hmang char char thin a Ruti nen hian an ni chu burgundy an hmang thin in ka hria a, hei hi kan lo ti ang a tunah brush pawh ka nei lo mahse hei a chawhna tur erawh chu ka nei ve hram a, ka sam hi a sei ang reng sia a daih ang em maw chu. Aw sam kan colour tan tak tak hmain hei hi ka lo entir lawk duh cheu a, hei hi Garnier's virtual try on tool a ni a, he virtual tool ah hian sam kan colour hmain kan rawng thlana kha hei kan keimahni a lan dan tur kha a en hmasak theih a nih chu tunah pawh hei a hnuaia rawng hrang hrang te khu khan han thlang kual vel chin a ka samah khami rawng kha a rawn lang nghal zel a hemi tool kal tlang hian chuan tha leh deuh mai bawk chu hei before and after a tih theih bawk a. Kan sam dum leh a rawng thar tura kha hi a compare vel thei a ni. Hemi tih theihna tur link hi comment section ah ka lo pin dawn nia. Kan lo ti nawk nawk phawt ang. Kut kawr bun hmasa ber tur an ti a ni hi. Kut kawr awmna tur maw ka ti shampoo eh conditioner tan conditioner a chhawm a chuan hetah te hian kut kawr a awm a ni hi. Kan lo bun anga. Kutkawl kan lo bun fel ta. Cream hair colorant a inti a, kan lo chhun pawp anga. E eng zawk nge tih hmasak tur? E a rualin a inzat chiahin mix tur an ti a nih hi. A daih lawm tih ka hlau bawk sia. Aw hei ka pawlh alawm. A kha lang reng bawk sia. Umm hei ka mix zo a ti hian a rawng hi tlem in a rawn pink deuh a sen tur kha a ni ta samah chuan chuanin brush pawh ka hmang lem lo ang uluk vak lo in ka ti nawk nawk mai dawn keimah a intih ka ngai sia ka uluk thiam dawn chuang lo a a mawi loh tak leh kan pawn kan chhuak vak lo ngai ni tawh mai Ka sam hi a huh laiin ka bawk a hei a kir e a hmawr hi chu tlem in a lo la englo ve ther a nih hi a rawng hi a hma a hma ka colour tawh na hei a hmawr ah hian a lo la awm hei hi ti chen velah hian a lo la awm a mahse hemi chin hi chu sam thar vek a ni tawh a he ka kut kawr ami hi a rawn sen chak tel tel mai hei a lang thei lo maithei a ka va han inbuatsaih tha lo em em. A hmingin kan lo then hrang ve anga tihian ka kutin ka ti tawp dawn a ni. Lu lei hnaih lutuk lo a tih ka tum anga a rawng kha a fuh loh palh chuan lu lei lamah khan a rawn tak vak ang tih kha a hlauh awm a. He ka mit a rawn ur a rimin ui ka zei lo sia thlirtute zingah khan rilru hah deuh deuhin awm ka ring. Sam hena ang formula kha Hmang tawp sam kan hena thin ang khan maw. Lehlam hi kan ti leh ang. Ka hair oil hnawih hmiah hmiah mai a rual tur ah ngai ang. Ka nuih min rawn en dik sak dawn. Hei a a kar vel kha a rual em? Hei te hi rual maw? Aw hmel lampang kha hmuh tha deuh la. Ka hmang zo der mai. Hei hi a bawm a inziah dan chuan ih visible on dark hair a inti a ah sam dum lamah pawh a lang thei tur chu an ti a eng nge an dawn ni ka hre lo le ka sam hi dum tha ang mai sia darkar chanve kan chi anga chuan darkar chanve hnuah ka rawn let leh ang ka chal vel a kai kha dettol in ka hru a hei a lo reh thei a ah eng nge kan en dawn ni. Ka lu ka si zo a hei a la ro fel lo chuvang chuan a rawng hi a lang tak tak thei lo a mahse hei ti chung pawh hian a rawn sen thar mai a hei ih hei tia tih hian a lang chiah lo mahse hnung lam zawng khan a lang a hei a mawi reuh lutuk a sen dan hi maw ka duh dan tak a ni. Sen deuh ang kha chu ka duh hran lo a mahse ka sam kha a dum that em avangin a rawn sen em em kha chu ka ring chuang lo a hei a mawi tawk vel chiah a ni hi. Thiam lo chung chungin kan han ti ve thuai a, a rual ve tho chuan ka hria. A ro chian leh zual hunah hei ai hian a lan sarh zawk ka ring hei a la huh deuh hlek a hmawr te pawh hi. Hei before chu lo ni phawt ta seng rawh a hnung lam. After Hei tia tih hian a chiang deuh a after ah hi chuan ih nihna a hnung lam atanga rawn em hian maw hei. Uluk lo deuh a ka tih nawk nawk kha nia mahse a lo kai rual reuh lutuk a nih chu a hnuaiah pawh maw a rawng hi tak lutuk chuang lo a langsar vak chuang lo a. Enge an in tih ka bawk a tunah pawh ka bawk na ka bawk na ang ang khan a rawn kil a ni he. A hnung lampang tunah enge an ka hre miah lo a hnung lampang hi a rual ve tho em engtin nge awm a hnuai te kha lo dum vek hi ve tho ve hnung kha. A sen lutuk lo mahse a rual nalh tawk vel reng. Tawk vel maw? Thank you. Kha rawh le. Pi cake kha maw uluk deuhin keng rawh aw. Email chungah mi rawn bawr lutuk. Vawiin chu ka nu birthday ania Zonuam lamah hei a pi hoin kan chhuk thla dawn a a hmingin cake te kan ken sak a cake hi ka vlog lo en thin te kha chuan in hria ang a Faith Homemade atang hlirin kan chah thin a tun tum pawh hi Faith Homemade siam tho ania chuan hei kalkawngah Kan tang ta char char mai a kawng an lo siam a Sunday ania vawiin hi ih kawng te an lo siam a traffic te a zam nasa a amaherawh chu Marcus a tlei hlauh a hei a hnungah ka pawm a hnute te kan inpe pah a. Leng leng kan tia leng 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 bye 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 bye. Ui Sangte kan inhmuh lohna a van rei tawh ve. Nu a kawr kha mawi ti em? A bei rual ko tur an tia bama vawiin a han kha. Nangma hming ve chhanin. Enge tuna i kawr nen pawh khan kha a inmil lutuk pangpar ve ve. Chhar tawh Kerala ah khan chhar thin. Engzat nge chhar tawh? Tam ve. I va nalh ve a rut nang pawh chu. Hei hi maw fei tho mai tho ni kha tui dawn lutuk. A danglam deuh hlek a i lo hriat ka ring nge bang hi. Ka nu te ho in bang thar an lo nei tawh a ni hei a hma khan a hmuar a ih a rawn khawk tuam a nih chu maw kha kha kan inneitu te hian fel zia chu ih pawisa kan tan an ui lo a nih chu chuan bang kha a hmuar a a dum vek tawh a khawk a khami kha ih ziah khawk a cement a plaster a rawng hmeh that mai loh khan hei hetiang hi an rawn dah thar vek a. A hnungah hian aluminium te hian a kal tlang a, chumi ah chuan hei an bel a nih chu a tha tawp a man to chiin an lo chei chei that sak a hei ka hmu nalh khawp mai kan in pawh a ka nu te in pawh ka tin a kan hi ka lo ti leh thin ka in a ni tawh lo tih hi ka lo theihnghilh leh thin a umm. A mut a chhuak lutuk taxi ah a muhil tep a pu thlalak a en char char mai hmu fuh lutuk hei hetah hian ka pa hei hi a han hmu chat a nih chu a en sawn miah lo hei a en char char. Api hi kawmna hun kan lo nei lawk anga hei ka status te in lo en chuan Marcus a tawn zau lei sak tu kha nia hei aw a len hun a ha ka ka ti lo hei hei hemi saw sawta api Marcus a pi saw a mawn lo tia thenkhat in maw api lei sak ka ti vang khan hemi api zawk hi nia lei sak tu kha chuan I hmuh khan i nui za ve tho em a ni thlalak rawn Za tho em hmeichhe naupang angin a ke thleng in ti thla leh nghal a chuanin a sawi zel rawh. Pathian zara malsawmna dawnga lian chak sia nakinah lawk chuan ha thei mai dawn ka ring a. A lo tlawm bawk sen se la cotton tha bawk se ka la ve tawp a nih kha an lo hak tir ve ringawt nih kha tuna an hak ah pawh ka ti lo a Awm lo i rawn dah pah in tunlai khua lum sia in lamah lo hak tir mai mai rawh i ti nih kha. A te zawk pawh ka lak reng kha. A la ti hram a lian hlawm i pathum lai rawn lei sak a maw mahse nia a hlu ve a kan dah tha char char ang a hak tawh thleng. Ni e. A hak hma chu. Ai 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 a mu rei tawh em alawm. Tute khawi a thiam tawh mahse a vei lampang hi la mang tha thiam lo maw mahse hei a zawng nghal hmuh em a ding lampang chuan a khawih thiam tawh lutuk. Thla kaw chhung ngawt mai pum chhunga ka lo pai char char kha ti hian Ka mal chungah kan han pawm nawlh mai a nia. Chumi feeling nawm dan chu tawngkama sawi fiah thiam pawh a har ka tia. Chulai karah ih a taksa mamawh zawng zawng a puar khawpna tur, a hriselna tur te hetianga pe chhuak thei a, hnute tui kan han nei ringawt te hi ih ka lawm ngawih ngawih ka ngaihtuah chian poh leh hian ka lawm thin. Ani zama baite. Mak suk suk e. An mut a chhuak bawk sia. Anui ri vel. Kan en thup mai asin le. Kan en thup e. E le za. Ni le rawh le. Baite a nui nui. Hmel a square leh vek tawh. Baite a nui nui. I va han mak deuh midang chik ang mai enge khi ringawt en leh tawh. Sangte hriat a kan sawi lawk anga mama te tumah pawh in la hre lo va kan history hi maw sibut a promotion a chak lutuk a i amah kha fit force a nih vang khan lehkha Shillong ah Mau kharah Matric High School a kal lai nia sipai eng nge chang lu vang khan i a luh san ta san a zin a sap tawng te an tawng an a lo mahse keini aia hre vek a nih chu thiam zawk daih a chuvang chuan a rem Zanin menu kan lo ti lang ange bawng sa chhum hang tui ngawt ang bahkhawr tam tawk nen. Hetah ka nu bai special ania bawkbawn bai sawm nen rim tui lutuk chuan hei ka nu butter chicken special ani ve thung a ka nu siam e rawtuai zawk maw nangmah a pi in rawtuai bai a siam bawk a hei. Nim pata a fry bawk a pin hei chuan hei iskut bean tih vel dal nen a ni e khang kha zanin chuan hei kan chief guest ania kan lo ti lang ang e Sangtea Doctor Sangtea Greenwood Hospital ah in kal chuan in lo hmu ang a fel ania Andrew te nen Kerala ah in hre ho vek kan nia Kerala a zir chhuak ve ve an nia Andrew nen hian hei Sangtea pawh umm ei teuh dawn zanin kan chief guest atana kan sawm ania umm. Ei teuh ang. Hetah. Saw tilai sawn kan officer dang leh social welfare lampanga kan officer ania. A hmel hi han en ula a officer ngawih ngawih mai ni. A hmuihmul design a hmuihmul design pawh hi officer ngawih ngawih. Hetah a pi leh Marcus an lo awm a. Nakinah chawikhamah cake kan zai anga. Umm inkhawmna atangin rawn tlang a ni maw nang pawh smart shoe nen rawn bei smart khawp mai umm. E e e e e e eng i sawi dawn sawi duh maw eng a e aw eng i sawi duh a ni maw e. Chaw ei ve rawh aw. Happy Madongi birthday chaw ei ve rawh aw. E duh em? Duh maw? Heta hi Apu Apu nen khi kan lo ti lang dun ve ve ang khi ta. Apu thla khi en hmun ah hei a khi Apu ka te en bawk. Khi Apu. Tak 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 tak. En leh char char tawh. A nute in a paw ve dawn a nih hi hei. Wadi lamah em tawh lo maw? Social welfare ka tih khan Wadi sar a lo nih zawk chu Wadi sar WCD tih mi kha Women and Child Development a nih chu chuan hei Khawmaw rut lo hawi teh u in la lang chiang lo e a nute in a pawm a eh a pua a i sam kha ka lo siam tha chang che aw. Ui cake hi a lo tawlh a. Comment lamah te pawn sawi nasa khawp mai a, raltlan hi a tir kha nakinah an la hnawk dawn tih kha ka sawi uar a, na tak taka min reply kha an tam thin. Kan ti Hei anu custard cake siam a nia hetah hian kan dah tel ang. One two three kan ten happy birthday kan dawn nia aw. Dear Madongi kan zai dawn ah aw Dear Madongi kan ti ang Dear Anu kan ti vek ang aw ni chuan one two three. Happy birthday to dear Anu Happy birthday to you Ui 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 hlau lutuk Hei an zai la maw hei i suak chhuak nghal mai dawn nia. Chaw pawh ka ei lo. Saruk a khel lo tih si kha. A kut pawh la si lo. Ruth nen kan bar ve ve phawt ang che aw. An bawng sa chhum lo hi hrem ka se sama hang deuh a. Chaw ka ei lo, chaw ka ei tawh lo. Kha kha lo ka se. Kha kan duh tawk mai dawn nia aw. Lemon vat rawh le. Marcus a khan barh tir dawn em? Tam deuh pawh ei a awl hei a thlum tuak lo nih chu maw a cream te hi tui tak chuan a flavour hi chiffon cheese a niin ka hria tuna kan order hi maw Sangtea kha kan chief guest in chang hmasa ber sela pawimawh alawm a dawt leh kan chief guest dang leh Tetea. Ani maw? A ani chu gym kal ania gym kal kha chu Hei tawk em? Tawk em? Umm a six pack a bo kal ang. Api chu a ei chhunzawm leh tak tak saw. A ti leh tawh bawk saw. Umm. Nu, mahnia i rawn sawi kha ka diary ang reng deuh ka theihnghilh chhiar tur i tih kha khawiah nge awm? Nui za thlak chu hei a ka ha he where are you awmzia vai tawng ka zir tihna a mi tah hian tah hian my dream tih nia chuan hnuaiah hian DSLR camera August 2016 hmain DSLR camera ka nei tur a ni ka intih na nia kha kha chu ka nei a ka hlawh ka khawl a ka youtube video siam nan ka hmang nghal a ka hlawh kha ka khawl ve chang chang a chuan Sony Alpha 5100 ka lei a ni tun thleng pawh hian a la tha ka la hmang zeuh zeuh cat exam ka tum laiin hei hi MBBS ah MBS ka tihna zir ka tum a MBA lo zir sorry ka zir lo chiang asin MBS MBA zir ka tum a cat ah exam tura ka inbuatsaih laiin cat pe tura ka inbuatsaih laiin he lehkhabu hi ka hmang a tah hian hei hei ham Senior lam deuh tawh pasal neih chu a nuih za thlak duh riau na chu hei ka nu te ina ka kal apiang hian ka bungrua hawn kim loh pakhat tal hi ka hawn ngei ngei tun chu pawh hei ka medical documents thenkhat lo la awm a hei ka hawn dawn atin ka diary te pawh kha lo la awm a kal apiang hian eng emaw hi ka hawn tel ziah ka nuin thil rawn la ziah mai a tia bungrua hi kan lo khawl hnem kan lo inchhek khawl hnem hman thei lutuk a maw. Ka nu te ina kan chhuk thlak apiang a ih hmuhnawm ka tih tawp theih loh then chu kan hnung a hei Aizawl te sep sep hi hmuhnawm hi ka ti thei lutuk a heti thleng hian hei a sei zawngin lang phei vek a hei hi kumhlui thlah zan ah chuan kan chhuk thla thin a tah hian umm englo halmawi vel an hal hi maw fireworks heti hian rocket tam tak an han hal chuah chuah hi a lang sar thei lutuk a atang chuan a hmuhnawm thei khawp mai. Andrew pawn hei nau a awi dur dur mai hei. Marcus-a hi hetia motor a kan chuanpui hian a mutui thei lutuk a, motor insawi vel hian a awi mu thin a niang chuan hei a kut a fawp ngei a, kut hi a hmuam thiam ve tan tawh a. Chuan hetia kan vlog vel nah hian Andrew hian nau hi a paw zawk ziah a, in lo hmuh thin ka ring a, chhuahna velah step kal ngai te awm te hian ka la intha zo chiah lo a, Andrew a nghet zawk bawk a, tin min chhawk a duh bawk nen amah hian a paw tam zawk a ni. A la mu char char ni maw? Oi mutui lutuk. Umm harh thei lo reng reng. Umm kan ngaihsak che kan ngaihsak che umm ngaihsak hi lo phut nasa thei sia maw ei oi oi e e e khai e khai hei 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 Georgie i nau a mu beng chheng suh ngaihna hre lo. Ka nu te inkhawm bang pawh an lo thleng leh chiah saw. Aw an lo haw deuh chiah a chin khan. Aw kan lut chiah. Georgia bengchheng em alawm harh loh ngaihna awm lo. Vaihte hei inah kan haw leh tawh a. Mutui em? A mutui em? Papa nen khan an inpaw leh hnu hnu a. Zik mara duh ang kan paw rei tawh lutuk a. Kawr nghawng kha nei ve thlap bawk sia. Tang vai pa hi nei tel beh beh. Hei in kan thleng a, ka inthlak fel chiah a, tihian tun tum vlog chu lo duh tawk leh rih dawn phawt ila, Marcus-a pawh a pi ten an lo ngai tawh lutuk a, so an room lamah an awm a, ih ka tih tawp hmain ka rilru thil pakhat ka lo sawi lawk duh a, hei Ka vlog content hi ka ngaihtuah chiang a, a ho thei ang reng sia hetia kan chhungkua kan che tla lai vel te kan record a tihian kan rawn upload leh tawp a, mi sing chuang entu lo nei ve leh zel pawh hi thlahrun awm ka ti thin a, a zahthlak ang reng a, lehlamah chuan inchungah pawh ka lawm em em bawk a, tiang kan video ho te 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 min lo hlut sak a min lo en ve zel duh thin hi ah kawng lehlam takah chuan hei. A lawmawm rual rualin ka inthlahrung a nih chu maw a ho thei bawk sia ka tia engpawh chu ni se hemi channel ka siam na chhan tak zawk chu hemi channel bik a hi a tawp thleng khan lo highlight leh ta ula eh ka video a tir lama mi ho kha kan zinna ang reng te leh hei aw hmun hrang hrang kan fan kualna ang chi te kha khatiang lampang content siam tuma hemi channel siam hi ka nia amaherawhchu covid kha rawn thleng ta rup sia inah kan tawm ta tawp a. Zin vei vah vel kha a theih ta lo a, mahse ka channel khan entute a lo neih chho ve tak ah kha chuan khatia han tih tawp ringawt kha ka ui bawk sia, in lamah kan unau a kan inkawm hlim lai vel kha ho te te nei za thlak chi ang te kha kan rawn ti chho ta, chuan covid lai phei kha chuan inah kan awm tawp avang khan ih views te pawh kha a pung chak em em a, tih tur dang awm hek lo kha chu umm khata tang khan hei tihian ka tih chhunzawm ve ta zel chu nia ih min tun hma atanga min en tawh te tan phei chuan min hre chiang tawh viau ang a kan chhungkua awm dan zawng zawng te maw kan tlin loh na lai te chiang em em ang a chutiang chung chung pawh a min lo la en duh vang hian in hnenah kan kan luang liam thar leh lawk a ni ka lawm em em a tunah phei chuan hei in lamah te ka awm tawp tawh a ih pawn lama eizawnga chhuak chi in ka awm tawh lo a tin fa lo neih tawh phei chuan eh hun hi kan nei tawh lo lutuk a nih chu thil dang han tih nan. Hetia ka video ho tete min lo en sak khan min pui ve nasa lutuk a ni tih kha ka rawn sawi duh a, ih youtube fakna ho tete te min lo en sak ve atang te khan tlem tlem a lo tling khawm a kha khan Marcus a diaper tur te leh hei keima mamawh thil ang ho tete ang te pawh kha ka lo inlei ve theih phah thin a, chuvang chuan hei a hlu lutuk a ni tih kha ka lo sawi duh a ni. Aw chuan umm tikhan he video hi lo duh tawk leh leh rih phawt ila chuan theih veleh kan lo vlog leh dawn nia bye bye.